Sean Murphy chu natna khir tak autism nei ania hei wang hian a hoi herle a chezia poin mi pa nga ya phak zan lo ama hi nu le panei to lo fasha khongai thlak tak alani zui chuti chung chuan hospital director fel Dr. Aaron Glassman an thei to pa en kolin in lama le kha anin zirtir thina atopa chuan hlotlin na sang tak changin damdoi in mingthang tak San Jose Hospital a surgeon ni turin a in ziak tling hlol mai rethei bakberte an ni laya thei to pa fui thin tu a unaw pa kha a thei ngil ngai haulova a thusil thin te kha a benga aron rinon fo thin atna azom tan ni chuan phur takin a in siama damdoi in awa thlen chuan an team ho tu pa Dr. Nilan lobia in engwang tlai nge ani alo zot ngal pang mai a hmel la chu anelong fashan lo le ngal Dr. Sean chuan a chuan na ba sa tlai wang ani thu shilin ngai daman dila an thopuinu Dr. Brown ni poin a thlawang lo hausakin minute nga leka atlai thu alo soi ve bok Dr. Nila ero chuan minute nga lek poni se itlai chuan itlai ani mai alo ti deuh muka anin kar boruak chu a thafashan don lo ni inalang surgeon ho chuan damlo pakhat Stephanie tia an ko hi an kil bial laya ultrasound atangin an han enale cancer bok lian zet hi screen a chuan aron langta Dr. ho chuan a englai bernge cancer nia an hriat soin an ngeidan an soi khom ngal lai laya uluk taka exam thatle ani lo chuan chuti maya hriat fu chu a har hle reng ani chuti lai chuan Sean a poin cancer omna hmun chu alo chhut ve char bok Dr. Dangten an rindan an soimal mal lai chuan kalbula atak sapeng pakhata bok lian zet om thu aron soi ta phong mai malignant tumor anti cancer ha chi ani thu a soilang bok Dr. Dangte chuan Sean chu an clear thapa andamlo en kolber po chu a phok le ngal vek mai thi pui mai theinat na ani boxia wangin Stephanie chuan thi adu lo thu aron soi chhuak ngal chiama chu vele an team ho tu pa Dr. Neil chuan Sean chu pon lama ko chhuakin akhak zuita ani autism nei ani miaw wangin thukhu taka han tong vel thiam ve heklo le ani na angin engkima soilang rod zela tumala chuan adin mundik tak chu an hriat pui ve to silawani Dr. Dangte po chuan an ron zui chuak ve ngala an boss nena chuan Sean thu soi chu adik le diklo an ron zot ve ngal sap bok nila chuan diknia a hriat thu soin rang taka zai watangai thu an thrila Sean ero ami ziale apian phung dang lambi ka wang chuan atima delve aphal ta hau ulo nanna te naw dang khoihli zai ngai le thil tul dang ti turin atir bo tadaya chu chuan Sean chu atishil hai tak zet ani in zainaro ma annor lu ma chuan Stephanie mangang chuan Dr. Brownie ti puin a phone a thalak te chu an lo in entira afapa in akar le loka nupuya nei to don chuwang chuan an operation nei tur chu ti khotlai dan ngai to pui ram turin alo ngen Brownie ero chuan anatna a serious tak zet thu soin har sanna dang neu po thleng chun zom theiani thu an thrila palzam mai chi ani to lo chuta Stephanie chuan afapa te in nei lai mu ve nge ya du ba ka thitura ala in peilo tak zet thu aron soi chuak le ta phong mai Dr. Tanpo alu hai thak tak zet to ani shom ti zet hian room chu a chhu sana a thian pa Dr. ve tho Jereta ava muleri engpo ni se andam lo nun na chan nan chuan arang theang bera an zai angai to boxi man mo takin na an tran ngala damlo taksa chu an han zai hongale bok omnalai kha akal pani in alo hliatlat du thu samin cancer omnalai chu an mufu thei tatlat lo anti sol palvai chuan athisen dot zai chatin damlo chu an zai hlum dai thei bok ril ruha zethian an han chol lailok le ria test chidang an tileta ani chuti lai chuan Sean a po in damlo in entir turaron kalte chu alo en ve mek bok
mei cheno pang pakhat pum na tawanga an ron hruai chu uluk taka a pum mitin annalai te chu an zot chat chata school akal nga yem ti le enge ama zana zanri atana ei ti te zo na sang an zot kual vela no pang pum na satli an ni alang chuti fakawa achak ulok awang chuan ama toyom tu nurse senior zet to po chuan alo nin hmel hle ani test chi thum zet ti turin ala hril zui chuti lai chuan an boss ni lakha aron lut hlola pona ko chuakin no pang pum na satlia mai maya test nei vak vaka tul lo thu an soya no pang phechu an immunity ala chak lowa wangin tlang shileng mai po olsam taka an kai thei thu a hril bok ani khatna te ala ni bok nen a phur ma de unnianga in chu mineral ma chu ama toyom tu nurse thu om tur chuan atita dai mai makti je thian anin ena engma phechu a soi vengam to lo chumi hnuwa nila office a thut lai chuan an chief of surgery Dr. Markasa aron luta damlo satli an nianga ya engwangin nge a team member thar Dr. Shonan testur engemozat a cho thin na chan aron zot tahlol mai ama tangin anlo in mil lo sa bok nen Dr. Shona chungchang chu nila chuan lung oilo je thian angai tu rawa ati matang chuan pai bo dai theini se atiril ru to hle ani kan surgery tu surgeon doctor panite ril ruha taka nom lai chuan Dr. Shona bok chu phur je thian aron kala ril ruha na le lung khamte chiam nei po in ala lang chuang lo damlo test result chu thlekin angai tu na an seng le wanga a thian te pani chuan thil engemaw tak aron soi chhuale khau ringin beise na sang taknen uluk zethian an lo thir ve bok chuta le shona chuan in zaingot chu thilti chiani lo thu aron soi chuak vele jareta chuan chungte chu an hriat dai to thuin alo chang vata shona bok chu confuse thian aron tong chhun zom le mishingin kal pani kan neya pakhat zok chu ring point kan dam kho chuak thei engwangin nge pakhat zok chu kan pai mai lawang adal tu kan pai miau chuan du thu sama fi in kan sarbok umna chu kan zuk mu thenga fel fai takin kan pai vek mai dona lom aron ti sam le doctor senior zok te chuan uluk je thian an han ngai to chianga thil ni thei ni in an sheve tlat phur je thian an boss ni lakha an va mu ngala jareta chuan kal pakhat zok an pai zet nuwa du thu sama zai the ani tur thu chu awa hrilta ani ni la po chuan ti dan kong chhun ni hria in an thu soi chu alo pom puya anau te ro man na chu tha ti ve hle mai ma ni ta na chak ai khor vek an ni boka Dr. Shona idea liaw ni thu ero an soi lang du hau lo thung an pu ho chuan dam lo chu an vazai thalea akal ding lamzo kan pai nu chuan bok lian zet omna chu an zu khol fu theita ani film khurdewa darkar chan ve vel zet an beile nu chuan du thu samin operation po an zo fela chumi zana apu eron ho tur chu shonan va bia in no pang dan na chungchang awa soi puile a chhun lama adam lo en kol an boss Dr. Nilan athon ho tak dei kha angai to ema wangin apu thil zir tir thin te kha awazot chiang lengat alo ni angai dana dik ngei ti hriat nu chuan chhun lama athisen sample la kha lepa kengin azuk test tira reivak lawa nga nu chuan result ron chuakta an technician chuan engkim mai chu normal range deuh vekani thu soin test ngai ni po a hriat lo thu alo hrila shona ero chuan angai dan ala so son du ho lo thung uluk zethian test result chu an thlir wanga thok le khata engma po soilowin atlan liam ngal puat mai no pangdam lo te omna in chu reivak lowa awa thleng pheya atlai deuh to awangin in le avel po alo thim thap to chuta le kongkhar chu an kik dota an ron hong mai lo ami thla chuan ate laya kongkhar in kal beidong taka akik kar lai te chu a hmu uaya smell shiat lo kongkhar han kik ngot chu azam ril ruve hle ani reife kik nuwa chuan in nei tupa chuan kongkhar chu aron honga dar khat nulam to a enge ron ti itum anin ti cheu mai
Dr. Shona chuan an fanu Martini thisana test sak thu le thil dang lam deuh oma a hriat thu chu an hrila chuta Martini pa chuan thil dang lam deuh te chu a om ve bokang chu zan lai lai a in kai tho atulem ni alo ti chur mai Shona chuan jeans atanga in thla chhon thei thil nat na wang tak anei ngei ni a hriat thu an hril non le a chu pala chu ala in langeng tul boxi naktu ka idu le miron khol mai ro ibosin heta iron kalti a reng rengem ti ten ngei om je thian ala tong khum zui Shona chuan bahla deuh noi hian a bosina engma a hriat pui lo thu le hria se chu a thin rim ngot a rin thu an hrila adang ok bok nen a tho sa hul to mai adu ang po in atong chuak hlei thei to meu lo ani in nei to pa chuan aning ngang aniang khol po miron khol boi du le lo mai ro naktuk jing khowar huna in pu ka bia anga i khosak dan mak takhi ka report vek don ti pa in kong khara khum thuai chu vele a aina sa zokin Shona chuan an chum ridot dota anin ti thin rim tak ngiel don ni ina lang to tia anu puyaron lang hlol bang bok je thian thilom zia aron zota an pa jok chuan doctor chu mi choile buglutuk nia a hriat thu soin no ho vat angai thu a hrilta ani chuta Shona ron tong chuakin ingai danin mingai ro kapu poiti na engma ka nei lo mi pa ngai phalowe momin ti fo thin na chan hi midang te aya thil ka chut chi gwang zo ka sin in fanu Martini thatlo ka hrian ma chu in kongka hi ka kik char don ati khum ve ta sak mai chutina na chuti in an fanu chu an ve en dika kai tho an han tumale alo har to reng lo alu khama te chuan luak alo kai lei luaya an pa jok chu amang ang le si 911 call tumin a phengal Shona chuan chutiang tina hun om to lo thu alo hril man mo taka akar la chuak turin an tia arang theang berin damdoin lama bok anin phur kir le ta ani an vathen chuan surgery buat sei ngal turin thu an pezung zunga andam lo chu alung phu normal aya a hniam fe baka thil tui rila tlak chamna sathu a soilo lo bok operation an han tran don ale Dr. Nilan in charge tura ada nurse khan alo rem tile tatlat lo an boss thu lo chuan engma tiarem lo thu soin a thu ngai chang phot turin alo tia andam lo din hun la chu thile damin kar takmeu ani to boxi Shona chuan rang taka in siam pa in ni khata tan chau kachunga in charge tura da ini dar som pani apel dai to tuna chuan nang ain ka thule to zok anti khum ve saka in zaina kor ha in otia alu santa ani rivak lawa an boss nila aron luta dam da phian kalau chun zom ve to ange natna mu choi thiamin thili lo chi khle mai aron tinol mai chuna cancer an zai Stephanie kha a thazelem ti Shona chuan an zot leta nila chuan thae Jaredan idea thatakaron neya du thu samin kan zai hlotlinge ti in an in chang ta ani Shona chuan ama idea ani ti a hrerenga ma se tunge fakhlo anga tunge credit dongang tia abuai velem lo chutia damlawan zai mek lai chuan an chief of surgeon marka sakha aron kala Dr. Nila churon bia in Shona an chhor chu an ti swalo tak zet thu aron hril Nila chuan a thu soi chu apom puyani ti hriat takhian alo bu ve ngata Gracie mutui lai chu aron au chuak tuara mang thalo takanei ti hriat takhian a thodeu hal bok reivak lawa chuan in ngai tu fimin
amun na khumata chu an thu chuaka chuti lai chuan kongkhar kik thom a hretatlat mai man mo takin awa honga pon lama chuan mi pathum hi an lo ding reng to chumi te chuan in mel hriat tirna nein Mills Tuttle le Bengong Lydia i an ni thu te chu anin hriat tira ompui le chialho na thok tura ronkal an ni an ompui masa te hi engma in hrilok masak po lovin an bo diaka tun thlengin khonge an kaltak hriat ani lo Grace chuan pindan thong thonga hruai kualin ti tur le ti lo tur an hril zung zunga chung zinga chuan dan mak tak tak kong ka dang khar masak zet lo chuan kong ka dang hon lo tur ti te po atel bok luna anei thina wanga thom beng chang siam rem lo ba ka theito pa na thok tur le hoi hom taka turin an hril sap sap hloma an zinga ami pa chun tatla kha pon lama atir chhuah nuwa mil site thian dun chu ko rangin afa te mutna room lam apan puita ani tukver parda te chu uluk takin anzar phuitir te a in nei tu nu che du dan chu amakan ti tran vio in chunga thim vek nu chuan khonwar achi eng le loya ngai thalo taka ame thar pani te chu anung zui vat turin a ko bok atopa chuan pindan in khar phui vek chunga Grace chu an lut pheya mil site pani chu pon lama trida khian an lo khoi tang deuh hru mai no pang tong trai ri ni om tak phun deuh mel thom an hria a makti mel dewa an bi wang lai chuan no pang tho phang deuh pani hi an ron chuak hlol chung no pang te chu Annie le Nicholas te ni in natna maktak photosensitive disorder an veya ni eng noya reng an khosa theilo eng tiklai poin thim thamada reng an ngai ani mil si chuan an nama saberatan no pang ho tuk thuan an siam saka choi pa chuan indona a thang mek an pa chanchin soin aron ho tolo mayan hlau thon thu anin hril ve mal bok an chia hlo le ompui masa ho chin hriat lova an bo ta thutero an hrathiam bik lo hle chutia milsin no pang ho boy puilai chuan Grace in aron kowa letter boxa ale khathonda kar khachuang tu man an ron lam to lo thu le thil omzia a hriat thiam lo thu aron hril tranta chanchin bu a chia hlo le ompui tur amamo thu advertisement a chua tumpo tun thlangin ala pending pha milsin hena chuan engting nge ompuyan nei lo ti hria a an ron pan ngot theina chan azot ta phong mai le mil si chuan tun ma a chu ina an lo tho to thin dan le na an nei lo awanga an ron pan top thu te advertisement phei chu engma an hmulo hrim thu in achang ta ani Grace chuan afa te chu thim thama en kol rangan ngai thu hrilin an nun dan pa ngai ang nilo thil dang lam deuh ti tir tum haulo turin an vau khan te a mil sin thu poimo tak hrila tum lai po chuan in la boss takin angai thlak sak du lem lo chumi nu chuan afa te pani chu thut chilin pathian phatsan tu te chanchin azir tir chawa shem hun hlau om taka kum khotlai tluana shem tu reng tur an ni zia te hrilfiin chatuan shem na pumpel tura theitop chua trau atul zia azir tir ta ani chumi nu chuan mil si mule in a thian nu Lydia chanchin an zo chianga pian tira tanga tong theilo sa hrim ani le ni lo azot pok mil si chuan chotiang ani lo thua changin soizui puiro adu lo ti hriat takhian chuan lama siam wata a thian pa tatolan puyangai thu soin a chua san ngal dai mai pindan chunga ate kwal ruk lai chuan no pang trabri ni om taka hreta uluk takin abengan chikwala afapa Nicolasa a hre chuak thut aum na pindan lampanin rang takin atlan phengal dor mai avathen chuan Nicholas chu alo trap der silo anu mang ang melu tuk chuan ati hril hai zok hle
chutia afapa pa ngai taka awa muta ka chuan afanu zo ka ni ringin ani room lam awa pan le ngal dora awa thlen phei chuan ani po chu alo trap der silo thil omzia an zo chianga ani chuan no pangdang Victor ani thu shilin engma boina anei velem lo thu alo shil sam et le ngal Grace tan chuan angai that thak lo tul chua tuma a in herlai chuan kongkhar in kharlo amu fu tatlat mai le chu zet zong paljam mai thei ani to lo a chia lo te zinga chepolo dewan omani ringin mil site pani chu a ko ngal tuara tunge kongkhar kallo azot ngal zat bok mil si chuan chaukalama a che char thule a thian nu lidiai phei chuan cha bia kol lo shim thu ala shil ta dewa pu mo tur dang chuang hek lo le Grace thin rim chuan film khur le zual turin a cha tangota a chia hlo te pani chu an bang bo le chumi zana Nicholas mutui lai chu enin aron kai thova an parda zar zonga in hlim vek chu lo ni in tu ti nge tia anin zo ta ka chuan a unau nu chuan mi pano pang pakhat Victor ti ani thu alo shila Nicholas la chuan Victor chu tunge ani ashave der silo ati thaya ngain anu bula zual kowa ala vota deu le ngal chutia anin rin hel tak tlata chuan ani beidong chuan Victor chu kovin a unau ba biang ron chul sak turin ati tangota Nicholas chu a hlavin a thabar na sa hle puana in khuin lelama hoi maka ti thai to lo turin a unau nu chu angen zui lom bok eni la chuan a thu soi chu atak ni thule dot phua chok mai ani lo thu ala shil deu le ngal chumi nu chuan parda bazar thalain dot soi lo zia proof nan Victor ming chu an lam le a soi ang nge in reilo te an parda zar chu aronin keu hong sok mai Nicholas hlau to lutuk chu a khur hlok a unau nu ero chuan ala du tok mai lo Victor ming chu lamnon le in a nge ani ti fianan Nicholas biang ron khoisak turin a ko le ta ani eni chuan tu emani hi a bezui mola anau chuan du tok to turin ngen char ma se atop du bi khaulo chutia thabar taka om lai chuan a unau nu soi ang nge in kuthian Nicholas biang chu aron khoi ta thut mai mang ang takin a tre ngal ronga an thom sia in anupo Karlova aron tlan lut ve ngal zat bok engma la shave heklo le Grace chuan eni thil ti veka ngain atu ka tangin a shem zuya pindan shana khungin Bible chiar tirta ani tu khachu Gracein shio manga puana thui mol lain milsin thingpuyaron choilu ta chumi tum chuan Grace chuan pon lama tio chum jing podeu ruai reng mai chu anin to thu soin savale thereng sham tak yel po are ta mak chu makati thu alo shil mol mai mil si poin angai na ashabik lo hle afanu ashem na chanan zot le a Grace vek chuan Bible chiar tamama mo shim baka do ta soya wanga ngai dam dila bathu asoita mil si chuan uluk takin alo ngai thakhiawa engma ero asoi chuak lem lo chuti lai chuan in chunga tu emo tlan ri dot thom ashata thut mai anom puinu pakhat jok Lydia kha ani ngei ringin han khapwat turin anin tia api thu zomin milsipo acha chuak ve ngal zat bok anin khapdai to ang chuti na kalain thom la chu anasa tul boxi tlan ri deuh trok hi asha chun zoma in chunga an chandelier khai te po a in soi che der mai a thin rim tong khong to chuan Lydia ming chu lamin an ko vin tuara hau shap tumin a thutna ata a tho chuak ngal
ama ero chu beise lo dewin pon lama Lydia ile mil site pani lo ti mol lai hi awa mutasi in chunga thom hriat kha enge ni ta ang en fia tumin ama nge chu awak kual ngala pindan pakhata afanu Bible lo chiar mol chu vabia in thom hriat nei le nei lo awazot taroi mai afanula chuan thudika silawanga semato thu soin engma sila tumtolo thuin alo la chang zui anu chuan engma zep nei ho lo turin an vaule a chumi nu chuan kudam chunga oman thu anin hril tangenge ani enfia turin Grace chu avakal thema amit menga tang chuan azam ve hle ti chu alang reng mai abula thil in khu chu an kewale milim lo ni rangin rang takin puana in tuam ho zong chu an phi hong veka engma mu chuero anei lem lo man mo taka tlan let le in afanu chu thil mu anei le nei lo an zot le a enila chuan an tlan chua dei to thu alo la hril zui mun sanga an kong khar te chu a in khar ring hal khap hloma thei to pin han zong kwal vel roi ma se atu ama amu ve thei bok si lo chuti lai chuan anom puinu mil si aron luta in beng dai tur le an chen na in chu mitam tak lo khosak ton munani thu aron hrilta ani asoi thui ma in Grace chuan alo tong khal le peka an chen na in chu kumnga chungzet uluk taka alo enkol to ani awangin midang tan eng tikong ma ron lu rungot thei lo thu a hril bora engkim mai chu chia hlo pathum te ron lu atanga omtran ni in anin ring hlel tran atong thui ma in afanu in aron pot chat hlawa lemziak ron phor chuakin anin entir zui ngal eni chuan an ina cheng ve chung ko dang ho lema zia thu soin voi engzat nge an mela mu to ti tenen lam alo chin chia ru khiawa an pitar phei chu doi thiam nia soin mitmeng makle bumro tak anei nge Grace chuan in chung kil tinan zona ngai thu soin achia hlo pathum te chu kalna tur an hril zunga khothim ma nge ya zon chua an tum don ta ani pindan sanga lut kualin pardazar an han pothong popa chia hlo howin in nuayan zon lain silai nen in chunglama Grace chu alo han vak kual ve mek bok room pakhata chuan thohal hal chungin amitan len kual vela chuti lai chuan apia loka mishing mel ni om takhi aron lang tatlat mai engmala chu amu ve der silo parda an keu eng popa banga milem tarlek chulo ni in chu pindana chuan thalak hlui tam tak amu chuak zuya chung ho chu in lua tumma sa te thalak ninge in alang afanulem zia nen in zomna anei ngei ringin an en ton vel zaka amairo chu timaya hria chua thei engma a lem lo album dangan hai chuak le a mithi thalak da khomna lo ni ringin angaya thato lo khermai aril ruwa kalding lai tak chuan kongkhar aron in kik thuta aphu chiang le anong puinu milsin pindan zong an en chua vek to thule tu ma ero an mulo thu aron hrila chumi nu chuan mithi thalak ho chanchin kha a hril fiata ani tun ma a pui thuna a thlak takan nei thin dan le mithi to ho maksak taka thla an lak sak dan chanchin anin hril ta ka phei chuan Grace chuan a hlau le zual le a thalak chhar zong po in chunga ta a pai chhuat tir ta veka chumi nu chuan a fa te munna pindana kal le in dot soya alo pu na zong awang khan eni hena ngaidam avadil mol bok chhuat tuma kongkhar lama pan lai takin a fapa in aron kowa aparon ho hun tur aron zot mau mai
Grace chuan in dawa zo vele aron hovat tur thu soin afapa chu an chul mu le ri a ruma chua san nu chuan aril ru se om lutuk in sum zo lo chu atap chuak ta ani an pa hi German Raldo turin a pen chuak ve a ama ero chu in dawa zo nuwa po tun thlenga aron lakir lo mai baka a chanchin hriat zui tur engma aom thei si lo in do na huna avathinge yani ringin ama Grace ngai po hi amang ang to hle chutia lungai taka a in dom kun reng lai chuan piano tum thom a seta thut mai le makti takin an tho chuaka khonwar le silai kengin enfia avatum ta kong kharan hong dek deka tu ma ero mu avanei lem lo pindan chunga lu che ti in kong khar chu ala in khar dei le hal ngai chalo zetin a hoi kwal shrek shreka piano box chu chinin akal tamak mai ani engma mu tak lova chuan chhuat tumin anin hera kong khara pel fel nu chuan uluk takin an en let le a uman tlata hriat na anei boxi shil hai taka aum lai chuan thok le khata kong ka in kharin aron hlap ta thut mai le kong kharla chu a in kal dai le ngal an puinu mil sikha a auzi tuara ngai thalo zetin mil sipo aron tlan thaveng hal zat bok piano dan room chu hongin an han en fia dun le a amaloka a piano kal that thlap chu magdeu hian aloin hong le reng to mai Grace hlau le mangang chuan anom puinu hena chuan athil mu le hriat ang chu an hril mol mola mil sila chuan chu in chu lua tu tam takanom to thu le mithi le minungte in pakhata an khosa ho mek nia a hriat thu in alo chang ve mai bok a enga po chu ni se a chan na don chuan a thamwan te chiam lo ni in alang father muturin man mo takin awak chuak ngala mil si chuan khothat deuh hun ngak turin tilom lom ma se anin ngai poimo lem lo huan en kol tu tatala hena chuan an compound chunga thana om lo thi thlai char turin a hril boka akal liam tur chu mil si te pani chuan an thlir zui dau mai trio chum jing chu kara Grace chu malam panin akal moka akal thui po le trio chum jing chu acha tul niberin alang atopa phei chuan engma mu theilo khopin chum jing chu acha to abo titi ta kal ngai na shelova a hoi kwal ruai lai chuan kepen thom ala hrazui tu emoni hi ama tok zongin aron kal phei chuta an en chen nak chuan Charles halo ni rengin thito a angai apasal nen anin mule thu chu alom lutuka amit tuya surngal zung mai Charles ero angoi renga alom le lom lo po acheji atang chuan hriat mai thei ani lem lo Grace chuan athil ti tumpo a thei ngil thaka apasal Charles nen chuan in ko in anin zui hota ani apasal ron hole chu ami zia adangin azoi oi em a suang tu narama cheng ni om fashanin amel ngaya melle run thin choi na changpo ashelova anu puiti lompo atum heklo chumi zan chuan chialo pathum te chu thukho min rawan rela Grace lulul zia an choi baka an fanu eni ero mei chano pangti nuam takani thu soin chung khatpa Charles ril rumu mal lo chhodan po an soi tel bok thil hriat ruk enge motak an nei ninge in alang atu khwalo war chuan Grace chuan afanu eni chu uluk takin an cheya korvar nal tak ama thui ve nga chu hak tirin dar thalanga ain entir ta ani moyanin tive kheramai ti tur poimo takaneya wangin a chualok tur thu an hrila akor var chu ati bal mai lo nan chuada thut pui lo tur le
bangpo nok haulo turin a hriat tir bawk. Aron le hnu chuan a fanu chu a hril lo ang hlirin a lo khosa a nautelem khalin chhuata a lo thu sop niai mai ala zai rat le ngal amit menga var vek baka a hmela chu Peter hmel ang chia ani nge Grace chuan a fanu omna an zota Peter chuan rap thlak taka nui pa in a fanu ni nge yani thu a lo hril bawk si a hmel chu dangdai ma se a ophoyero a fanu chia alani Grace mang ang phili chuan thin nok pa in alukhu na chu an phi thlak sak lopa uluk taka an en taka chuan a fanu ni ngei kha alo ni le dai boxi amak tilutuk chu akadeu howa ama diklo nge a fanu zo an chunga thil thleng a engama chu a hrethiam thei hlol lo bangbo takin bedroom lam apan phei chata in thlak tuma akora phelai takin an pa aron tong chuak veta an fanu enin engkima hril vek to thu soin an chia hlo le ompui ho zong an ban vek nia a che dan azot ta phong mai Grace chuan an ina cheng ve tharau sual ho om dan emo azo don ti in hril fia an tum zeta Charles ero chuan chutiang thil ni lovin afa te laka a che dan zok tlang taka in puang vek turin atita ani Grace chu uluk takin anin ngai to wanga engma reng a hrechuak thei bok si lo aril ru a hain hreoma ti kher mai reyan ti ma in an pa chu a tho thuta araldo turboka kalangai to thu ala soizui ache dan mak ema wang chuan Grace chuan indawa zo dei to thu le raldo tura kalrenga ngai to lo thu in an chang le ta Charles ala chuan mang tha tur chawa ron let le ani thu ala hril ta deu atuk jing khua lo var chuan an pa hmel hmu tur alo om to lo taka Grace chuan in le avel ta chu zong kwal chiam ma se asoi ang nge in abo hlen ta get bula beidong taka din lai chuan afanu treri a hreta thut mai le buaina an to ka ni ringin man mo zetin atlan let ngala afa te chu a au tur bok pindan chunga valu lai chuan an parda zar zong lo bo vek to afa tela nadna khir tak neyan ni awangin pon eng reng an hmu thiang si lo abuai phili to lutuk chuan akor chung phelin afa te chu atuam tangota pindan tanga pan pui ngal vat bok vandoi thak dovin an kalna apianga parda inzan mutur reng alo om to hau lova pindan tin mai chu a eng em vek mai ani afa te boi puya atlan kul zak lai chuan in chung kong khar aron in honga anom puinu mil sikha samtha nuangin aron langhlol mai in nei tunu boina chu a eng helvete chiam lo ni inalang Grace in afa te biruk na tur asiam mol lai chuan tukver enga po na le in social na tur engma an nei to lo ti a chuak zuya hrisel na thata kan nei ta chu makati hle afa te ro an pa ngain an chiawa khoyange akal botak an hreve der silo chutia an parda zar zong alo bo vekta ka chuan Grace lung oilo chuan a ompui taka a ko khoma engwangin nge athulova an lo lak thak ngot na chan azot tranta anni hola chuan anti ani big lo thua lo changin an piber chu in sum deu turin an la hril let zoma chu chuan Grace chu atilung nur le zual le atopa phei chuan shotgun phor chuakin no chua awawa an cha bi kol lai po adil le tarap mai le milsin chabi apek kir hnu chuan in chu an chua san ve ngala thil engemaw hi soin an ti sap bok khua thim hnu chuan eni lungleng chuan apa zon arota
anau Nicholas chuan hre hle ma se azui lo ngam bik si lo tukvera tanga ril ru in kholaya anin zui chuak ta thui vak lawan kal hnu chuan thlan lung pathum hi an va mu chuaka an in bula thlan alo om reng chu makan ti kher mai Nicholas chuan khap tumin au tuar ma se en fia turin en chu akal lui ta thova chuti lai chuan in chung lam Graysin alo han dap ve mek bok thalak danga han mu chuak le peka kumsang khat zariat som ko pakhat December tha a mithi ho thalak ni in an hmelan en chiang ale a chialo te pathum thalak alo ni reng mai chuti lai chuan Annie le Nicholas te pon an thlan lung mu kha an va en chianga an chialo te thlan lo ni rengin an thil mu chuan abara khai chiang hle an hlauna ti zual turin mil site pathum chuan an ron lapan chut le ngal arangin an tlan chengala van nei thak takin an nu Grace kha silai humin aron lang ve ta ani afa te chu in chung lama tlan chho tura hrilin kong kharan kal sok soka a chia lo te la chuan kalbo hnekin an ron din chil rup mai si ham hai taka anom lai chuan afa te pani chuan thomak tak an la hrazui kong khar aron in hong thuta pitar mit pual vek to hi aron lang hlol mai an hlau lutuk chu an tre tuara Grace la chuan afa te thom chu hrephawek ma se an biruk na mun a hre thei bok si lo pindan song an mel kuala ato pairo be seilo deuh thil a mu ve ta pindan pakhata hian tu te emo hian Peter samtruak var vo to hi an lo thut bial laya chunu chuan eni kha bia in thil thlendan engkim uluk takin alo zot vel mek ani anawin khaplo tum ve sate ma se eni chuan a thil hriat ang chu a hril tlang vek thova chu Peter chu mithi tharau ko chuak thiam lo ni rangin lekha a chuan a thil hriat ang chu chin chia vek tumin a thai kwal mop bok enin anu in lukham manga an unaw hu phlum thule shotgun manga a in ka hlum zui ve ngal dan a soita ka phei chuan Grace chuan thil om dan a hre chuak wara a pasal po indona a alova boral ve reng to chu lo ni in afa te pani hian photosensitive na khir zet an veya pon enga chua pui thei an ni lo mai ba ka har sat na soi pui tur thenom tu ma an nei box si lo Grace real ru hale thoi pik lutuk chuan afa te tilumin ama nun na ngei po alo la dai to hi alo ni thil om zia dik taka hriat chole ta ka chuan a thin rim lutuk chuan Peter thil zia na lekha zong chu ava po thler sak veka in nei tu thar te chuan ama chu mu theilo ma se a che danero an hravek thung chung khat nu hlau lutuk chuan aranga anin leithar chu chua san ngal arota a pasal po chuan alo rem ti ve mai bok Grace chuan afa te chu nget takin akua an chunga a che dana wang chuan a in chhir hle mai tuna ero engma ti thei an nei der to silo reilo te a anom puinu mil sikha ron kalin kum somnga kalta a tibinat na awanga an thi dai to thule chumi hnuwa ero mishing dam pa ngai te ne na chen ho dan an zir chho thu te in lua tu te ho thom po hriat thei hun lai riau an nei thule apong puya anin hriat po vek big lo thu te thlengin aron hril fia thingpui ina dule dulo aron zot ngal zat bok atuka chuan in nei tu ta chung kwa po anin son chuak ve ngala Grace le afa te tharaawero chu ina chuan cheng chun zomin in lua tharle tur te tan thlashang tri bai taka an chang chun zom zel don ani
video mu nom tak tak mu chun zom zeli du chuan min lo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dan te miron chilve thin don nia